Tun tumah hian Pinemtei thusawi kan ngaithleh dawn a, a vawi thumna tur a ni dawn a. Tichuan a number te hi description ah te comment lamah te ka rawn pin thin a, en chiang mang lo ngaithla mang lo hian inbiak duh hian Ka number dah chhuah keimah number ah khan rawn ti leh chut zel kha kha lo ngaichang tawh ula comment lamah te description ah te Pinemtei number ka rawn dah dawn a ni tih kha kan sawi hmasa duh a ni. Awle Pinemtei chibai le. Aw chibai le. Hei dam tha vak lo ni te kha ka lo hria a i zia tawh a mi? Umm Pathian zarah Ka ziah e, tawh ana tunah chuan maw? Umm, a lo a in hah ve a, in rim ve bawk sia. Nia. In te pawh chu ni ve deuh aniang. Umm. Thu tam vak ka nei lo anga, nangman a thusawi duh i neih te han sawi chho la inzawh ngai a awm a ni leh a kar lakah te pawh ka inzawt leh nawk nawk mai dawn nia aw. Awle. A hmasa in Pathian ropui ber sela, chutih rualin i Khawvel hran daih i ti teh ang. USA atang te, Australia atang te, Mizoram mai piah lamah Manipur aw hrang hrang atangin call ka dawng nasa a, nangmah te pawh an rawn zawt thin che tih te min hrilh a, nangmah kal tlang a Lalpa intar chhuahna ropui ka ti a, kei mihring erawh hi chu thuh rukin awm ila Lalpa hi I tla tlum zawk se tih hi ka duhthusam a ni a, nangmahni chhungkua kal tlang a malsawmna tam tak i sum leh pai leh thlarauah ka chan avang pawh hian a let tam takin Lalpan malsawm na in vur che u rawh se tih kha kan sawi hmasa duh a ni. Chuan tun tumah hian a tir te a Ka hu phurh ang bawk khan ka hu phurh phurh dan hi a la ngai reng a, ka la zam reng a, tukin zing phei chu chaw pawh ka ei thei lo. Chutiang chuanin Lalpa hi a tawng chhuak lovang tih hi ka hlau va, ka duh zawng ka sawi ang tih hi ka hlau tak zet a, ka tawngtai ringawt mai a, inbuatsaih dan pawh ka hre chuang si lo va, Lalpa ka awka ka ngaihtuahna I hnenah ka hlan, nangman i mite i khawih duh te, i tihdam duh te, mamawh ka ka kal tlangin min puan chhuah sak turin i khawngaihna ka dil e, ka ti tawp mai ni. Tichuan, vawiin niah hian enge ni thuhmaah kan sawi ang aw ka ti a, chutih ruala ka thinlung a lo awm chu Sam sawmriatna changa khan anni chu mittui chhangin i chawm a, mittui hi in turin tehna lian tak i pe thin, a ti a ni. Lalpan a mite hi mittui chhangin min chawm thin a, tehna lian tak i mittui in turin min pe thin a ni tih hi ringtu nun a thleng ngei ngei a ni tih kha ka thinlungah a rawn thar a. Chuan Sam sawmriat pakhat chang sawmah chuan In ka ang zau ula ka ti khat dawn nia, a ti ni. Vawiin niah hian Sam ziaktu chuan i vawiin ni lengin i thil mak tih te, i i fakna thu te ka puang chhuak ang tiin a lo sawi a. Chutiang ang chuan Lalpa duh zawnga kan ka kan an zau tu Sam 81 chang 10 In ka ang zau ula ka ti Ka ti khat dawn nia, a ti a. Sam ziaktu chuan vawiinah nilengin Lalpa i fakna thu te i thil mak tih te ka puang a ti ang khan Lalpa duh zawnga kan ka kan an chuan Lalpan tih khah a tum a ni tih hi kan inchah nawn duh bawk a ni. Tichuan keima kalna chin Umm, tawi te te ang kha rawn sawi chhuah leh kan rilruk deuh a. Chuan Sam 32 chang kuaah chuan ngaihtuahna nei hlei lo sakawr emaw sabengtung emaw angin awm suh u. Chung chuan thunun nan thir barh leh hriau an ngai a, hrui an ngai a, chuti lo chuan i kiangah an kal lovang a ti. Thununna ran te chu lakam thir barh an vuah loh chuan an thunun thei lova, an chhawr thei lo ang hian keini ringtute pawh Lalpan kan break a rah a, harsatna te min pek loh chuan. min thunun thei thin lo a ni tih a sawi na a ni. Chuvang chuan engmah ngaihtuah lem nei lova kan awm mai mai te, sabengtung te, sakawr te angin awm suh ang che u, a ti a ni. Vawiinniah hian Lalpa thu a kan intih khah hram hram a tul dawn a ni tih kha ka ngaihtuahna a awm bawk a. Anchhia chungchang kha han sawi chhuah leh zeuh ka duh a. Anchhe chungchangah khan a hmasa pawh khan ka rawn sawi tawh a, hmeichhe hmeltha tak, nulian hmeltha tak mai, lehkha thiam em em mai a kha min buaipui tir a Lalpan. Chutah chuan ih khang a a buaipui thin ho a kha satanic ho ka tih a kha i delete vek rawh tih a kan inthlah ni si khan a lo delete miah lo va, a lo hawng leh a ni tih kha min rawn hrilh leh a ni harsatna tawk leh kha. Ngati nge delete vek rawh ka ti si che a i lo delete loh ka tia ka block vek alawm a ti. Block a ni lo, an vaiin delete rawh ka ti alawm. Ka ti, keimah te kha ka thinchhe tawp a nih chu. Block ringawt chuan i duh hun hun a i hawng thei. Delete vek la i hmuh theih loin i siam turah ka ngai a, engati nge i lo delete lo a ka ti a. Tichuanin hei ka ka pawh kha a insum zo chiah lo a ni. Chutah chuan harsatna a rawn tawk chho leh chiah a ni. A hmuh loh tur an hmu leh chat ta mai a ni. Tah chuan amahah hrehawmna, mittui tlakna, hrehawmna in Lalpan a rawn khawih zui nghal zat. Setana pawn a khawih zui nghal zat. Chu chu pawi ka ti em em a. Tichuan vawiin thlengin tun tumah phei chuan kan kan hmel kan la inhmu leh lo va, inhmu ila remchangah a ti a, Lalpan rem a tih che chuan nia kan inhmuh leh ngei pawh ka ring, mahse chutih rual chuan keimah lamah enge ni a lo delete lo kha ka lungawi lo a nih chu, mihring tak pawhin tah chuan i mi Pathianin a a hman tak mi lar tak a hming ka sawi lo mai ang a, chungte chu an thih tur thu, an beih rawnna tur thu te kha an rawn hrilh, an rawn vo zam nasa mai a ni. Amah khan hrehawm a ti em em a, ka tap a, zan pawh ka mu thei lo ti. Min rawn hrilh zawng pawn a la tap a ni. Chutiang chuan manganna khan a khawih nghal tawp a ni. A va han pawi tehlul em hi ka ti tawp a ni. Chuvang chuan Setana tum chu min vo zam a, min tihhreawm a, enge ni, Lalpa lam hawi aia i enge lungngaihna min thlen hi a tum ber a ni tih hi a van chiang tehlul em tih hi ka sawi nawn duh. Lalpa lamah kan ka kan ang tawh a nih chuan kan hawi kir tawh tur a ni lo. A nih loh chuan hmelma pa hian Engtik lai pawn min chang reng sual chu kawngka bulah a bawk reng a ti. Kan tih sual chang hian min bei chat dawn a ni tih hi a chiang reng. Chuvang chuan a ni pawh chu kan han intawngtai pui leh a chu a tak chuan kan va in face hrih lo tunah chuan mahse kha vawi khat a hawng kha pawi ka ti lutuk. Tunah chuan ka delete vek tawh e a rawn ti tawh ta a. Tah chuan chung chu kan khawih dawn a, kan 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 ti hlum ngei ngei dawn tih te an rawn hrilh a. Amah kha a hrehawm a ti lutuk mut pawh mu thei lo a tap. Ka mawhphurhna a ni em, ka hrilh dawn em, ka hrilh loh chuan keimah min dem awm sia buai tawp a nih chu. Chu chutiang chuan Setana hian thil hrang hrang hmangin vo zam hi a tum nasa lutuk a ni. Hlauthawng suh, Pathian mi te an ni. Thah tumtu hi an tam lutuk, mahse an thi dawn lo. Hmelma pa plan mai mai a nih kha ka ti, ka lo tihsak a ni. Amah hrilh pawh a ngai lo, tawngtai pui lah tawk ka ti. Tichuan, A tawngtai pui ta a, vawiinniah chuan ni hnih khat thuah pawh niminah pawh thil mak tam tak Pathian lam an hawi leh chiah chu Lalpan a hmuh tir a, zel chiah chu ni lo a, harh fim vek si khan thil tam tak eng te a hmu a, Lalpan an hman chhunzawm leh si lawih a ni. Chulaiah chuan Pathian thil tih theihna khan a hliah khuh leh nghal a, a lawm em em a, hlim takin nizan thlengin min rawn bia a ni. A ropui a nih chu. Umm, a ropui ka ti em em a, ka tih ni si lo, Lalpa thil tih theihna kha kan sawi a nih chu. A nih loh vaih chuan hmelma pa khan hrehawmna khurah a hruai lut ngei ngei dawn. Beidawngin mang angin a siam dawn tho tho. Mahse Lalpa tanpuina vangin tawngtaina te vang ten Lalpan a chhan chhuak leh a, thil tam tak a zirtir a. Vawiin outdoor i chumi inkhawmna chuan hei i sap tawng hmanga i service neihna nia chutah chuan a kal dawn a, keipawh min rawn sawm a, mahse vawiin ni chu ka kal thei lo ka lo ti a, chutiang chuan a kal dawn a tah pawh chuan Lalpan thil engemaw a hmuh tir leh ngei ang tih ka beisei tlat a, chungte chu kan sawi hmasa duh ni se a enge a lo hawng leh a pawizia kha ka sawi tel duh a nih chu. Chuan Kan kalnaah hian anchhia, hmelma pa anchhia hi Lalpan min chhut tir thin a, mi tam tak i a tam zawkin nih hial ka ring a, anchhe phur lo hi kei chuan hmuh mang ka la nei tlat lo a nih chu. Lalpana a lo sut sak tawh te te an lo ni a nih loh chuan ka hmuh tawh chinai chuan anchhe phur lo hi ka hmu khat tawp. Sawi tur ka hre mang lo. Chung tiang chu tia an lu a kan vawn hian thla tu bul atanga an chhia an lo phurh tawh kha leh natna inthlah chhawnna awm zel thin hei doctor pawn i thlah tu ah zunthlum a awm em chutiang khatiang an awm em an tih an zawh thin a kha khatiang ang an chhia kha thlah a kal zel awm thin a kha. Lalpan sut tirna min nei thin a ni. Chu chu i a ropui hi ka ti em em a Pathian hi. Ngan che chungah Pathian hi che thei miah lo a nih chu tih te hmasain kan hriat ka duh a ni. Pathian hming Isua hming chauhin anchhia hi sut thei a ni bawk a ni. Tichuan i hmun pakhata ka kalnaah chuan cancer a ni a mah kha kan unauah Cancer ah pariatna ka ni ti. Umm. Kha cancer an chhia khan a zawh thla char char, a thlah te thlah leh zel ah pawh kal zel dawn. Kha cancer an chhia kha Isua hminga tih tawp a nih hma loh chu a tawp dawn lo. Umm. An chhia ah khan Pathian a che ngai lo hrim hrim bawk. tih hi kan hriat ka duh a. Tichuan, mi ka va tawn ve tawkah, ka va kalna chinah hian an che sutna hi min hman tir nasa em em a. Hei hi keimah tak hi ka lawm thin a nih chu, an chhia suta awm thin hi. Lalpa khawngaihna malsawmna thar kawngka min hawn tir thin a nih chu maw? Isua hmingin chu chu ka lawmna thin pakhat a ni a. Tichuan, tleirawl te, naupang deuh te an rawn kal chang a awm a, a huho a, an lo awm chang a awm bawk a, chungah chuan i piang thar tawh em tih hi min zawh tir thin a ni. Naupang leh tleirawl tam zawk te chuan an pian thar leh thar loh te pawh kha an lo la chiang lo ve a, puitling tam tak pawh kei ngei pawhin nimin lawka ka tawn chu i piang thar tawh em ka ti puitling a ni. Ka hre chiah lo a ti. Ka chiang lo a ti. Umm nula lehkha zir sang tak a ni chu pawh. Umm chutiang chuan a lo a lo chian loh thei a ni tih hi hei ka ngaihtuahna a thar ta. Chuan i khang thalai rual lo kal khawm naupang zawk te pian tharna awmzia la hre miah lo te pawh kha tam tak an awm ve a. Khang ho hnenah khan min sawi tir thin a nei ni Pathianin. An lu chungah kut ka nghat a, Pathian in kan sual zawng zawng Kraws ah a thihpui a, Tha i thihna kha ka thihna a ni, a lo ni a, Lalpa ka tihsual te min ngaidam la, vawiin ni atangin i hnenah ka lo kir e, i chhandamna chang turin i khawngaihna ka rawn dil e tih ang chi maw hrang hrangin min sawi chhuah tir thin a ni. I vuakna vual a tihdam ka ni ta tih ang chi te maw? Khatiang ang piantharna lo la nei lo te a awmzia hre lo ah te khan chung te chu keimah min sawi tir a hi hei enge anmahni ka hmang khan min sawi tir thin ka sawi angin sawi rawh u ka tia maw ka sawi chhuah tir thin a nih chu chung te chu hei ka lawm thin em em mai a tunah chuan in lo boral a in lo thi palh a nih pawn vanram hi in qualified tawh a ni tih ka sawi thin a nih chu maw. Bible chuan i piang thar tur a ni, i pian thar loh chuan Pathian ram i hmu lovang a ti. Chuan Nicodeman engtin nge mi a nu pumah lutin vawi hnih a piang nawn thei em ni tiin a zawt a. Isuan. I piang tih tak meuhin tih tak meuhin ka hrilh a che. Mi tuiah leh thlarauah, mi tu pawh tuiah leh thlarauah a pian thar loh chuan vanramah a lut tawp lo vang a ti. Pian thar kha Pathian ram hmuhna in a sawi a. A dawt chiah chuan tuiah leh thlarauva piang lo chu vanramah an lut dawn lo tih sawi tlat. Chuvang chuan a van pawimawh teh reng em he piantharna Pathian thu nia Mizo te chu kan van nei a, Mizo chhungkua a kan piang ringawt pawh hi lawmthu sawina tham hi a ni ka ti a, sakhaw dangah te khuan lo piang tai la Pathian nung hi ka hriat ka ring miah lo kei chuan. Pathian chhungkua enge Mizo family a ka lo piang ringawt pawh hi nangnin mi thlang lo keiman ka thlang cheu va rah tur leh in rah awm reng turin titu hian Mizo family a min lo dah ringawt pawh hi lawm tur hi ka va lo ni em ka ti thin. Dik chiah. Tunah Buddhist chhungkua ah te Hindu chhungkua ah te han piang thei la, Pathian zawn hmuh hi har hi ka ring lutuk. Dawm tuk. Kan van nei ni tiraw. Kan tet te atangin kan awi e awi lo atangin Pathian thu kan ngaithla fai vek keini chuan. Hei ringawt pawh hi Lalpa thlan bik kan nih zei van chiang teh lul em. Ho u lawm thu sawi thar zel ang u. Hemi chhungkua a kan lo piang ringawt pawh hi kan van nei ka ti. Chuan i naupang te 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 hi an nu leh pa te hian a chang chuanin hei pindanah te kan lo tawngtai thin ta a, an nu te rawn awm ve kher te a chang chuan an duh thin. Pawm ngai te thil hrethiam rual an nih tawh chuan lo awm ve suh u ka ti thin a ni. Naupang te te kha ka kawm duh thin. A chhan chu enge film ah an en thin, phone ah eng ang chi nge an en, enge an tuina, an tawngtai thin em, enge an dil thin tih te kha an nu leh pa hriat lo a zawh ka duh thin a ni. Chutah chuan thil tam tak keimah pawn khang atang khan zir tur hi kan ka hmu thin a ni maw? An en duh zawng chu power nei chi te, aw thil chi hrang hrang enge ni hmelma pana tun khawvel internet a hman tangkai a lut hi tam zawk an ni tlat a ni. Tual that film te, ramhuai film te an ti. Chung chu lo en thin hi naupang an tam rapthlak lutuk. A dik chiah. Chung a that loh zia te chu ka sawipui a. Chute tang chuan chhuah zalenna ka dilpui thin a, chuan i tawngtai dan tur te ka thiam ang tawkin ka hrilh thin a ni. Chuan an lo tihsual tawh ngaihdamna te an ka tang ngeiin ka dil tir thin. Aw, ka sawi angin ka sawi tir thin a nih chu maw? Ka tawngtai pui tir thin a ni. Chutiang ang te chuan i nula pakhat nimin deuh lawkah pawh khan pakhat a buai thin a tia a nu in i a chang leh a nui vak vak a chang leh a tap ringawt a an tia an chhungkua an lo buai a ni. A dik loh na niin kan hria enge natna kan hre lo vitamin te enge thil tha ei tur tha tha ka lei sak a mahse inchhungah hian a awm dan hi a normal tlat lo va ti a an rawn hruai a chu pawh chu a nu in ka ko lut a, chuan a nu khan a rawn dak a, lo kal ve suh ka ti, amahin ka kawm dawn ka ti. Tah chuan an nu te bula an awm reng chuan an sawi duh loh hi tam lutuk tih ka hre tawh a nih chu. Chuvang chuan a hrana tuma hriat lova biak hi ka duh thin, he ngo hi maw? Hei hmuhsitna thu ni lo se he ngo ka tih chu tawngkam mawi lovah min lo ngaihsak lo ula, chuan Be thin tu chen awm em? I bengah tawng ri thin a awm em? Tih ang te, i engtin nge mumang i nei thin em tih te, i engtin nge control tu chen awm em tih te hrang hrang hi ka zawt thin a nih chu maw. Ani pawh chu a zawng zawng chu ka sawi chhuak lo vang a, i tibuaitu a nei a ni. Tiang zawng chuan sawi mai ang. Tah chuanin hei mi hian tling lo ngawih ngawih min hmu. I engah mah min ngai lo tih ang atang khan amah chuan a intan daih a ni. Chuan a chang leh mi aia sang thil ti theiah a indah a changin chu chu a awm thin dan min hrilh dan a ni. Chu chu chaw te ei thei lo a, zan te mu thei lo a, a chhung te an buai chu amah pawh chu a sa a pan ve deuh mai tak a ni reng bawk a. Chutiang ang chuan chu chu Pathian hnenah kan hlan ta a. Tah chuan thil tam tak kan sawi dun a, a thiante pali atangin thiante zinga pakhat ber atangin atheist a awm tih Lalpan min buhtir a ni. Pathian ring lo mi. Chumi hmang chuan a control a ni tih kha ka hria a ni chu maw? Lalpa ropuina ni rawh se. Amen. Khatiang ang khan tunah hian Setana hian anmahni mai ni lo, an family ah pawh ni lo, an thiante hmang pawn a bei nasa lutuk. An thiante tur thleng hian nu leh pa hian kan tawngtai sak kiam an tul tehlul em? Thian tha te kan dil sak a ngai. An thiante pawh hei kan mithmuah chuan kei chu Pathian ring lo mi ka nia, kei chu Satanic ka nia an ti dawn lo. Fing takin a fel fel an ni dawn. An ina riah chilh peihtute maw a tha tha rawn duhsaktute angin an rawn lang zel dawn leh nghal. Khang ho ka i Pathian ring lo ho an ni tlangpui. Mi zawng zawng chu ka va sawi ngam lo. Mahse ngaihnat bik leh khatianga duat taka rawn titu an awm anih chuan ho u ngaih tha lo ang u. Pathian hnenah kan dinpui an ngai a ni tih hi ka sawi duh a nih chu maw. Chuan chu leh hman deuhah khan keimah thil mak ve deuh mai chu kum chhinchhiahna zawng zawng hi Lalpan min dah bo sak sak. Chuti kumah khati kumah tih hi sawi tur hi pakhat mah ka hre lo nia. A mak tan chu. Ui ka pa thi ni te ka theihnghilh thin tih chu a mak lutuk. Ka birthday te ka theihnghilh thin nia. Ui a mak lutuk. Awi awm lo khawp hian kum chhinchhiahna phei chu ka thluak ah hian pakhat mah a awm lo. Hmanah te khan sai sih chhuah ah kan thiannu subject han khel in sai sih chhuah ah kawr var fual ner, kawr sen leh kawr dum nen tuarna lo thleng tur thupuan chungchang subject hi kan lo han khawih tawh. Kawng a hrehawm rapthlak tuk sumo kan keng a, sumo pawh a kal thei lo va, pang atangin pick up kan hire a, sai sih chhuah kan kal. Chutah pawh chuan ka mawng a durh tawp, kawng kha a rapthlak lutuk a nih chu. Kan kal lai chuan kan ti ang e. Chutiang chuan kan thiannu subject in sai chhihchhuah te kan kal ve a. Chung kum te chu pakhat mah ka hre tawh lo. Tunin sawi dawn mai la, sawi tur ka hre lo reng reng. Aw, kum chhinchhiah nei ka thluak atangin Lalpan min lak bo sak daih a. Kum chhinchhiahna pakhat mah engmai ka sawi thei lo ta. Chuan, umm, oil Hi hei olive oil hmanlai chhuak kha i hre pha vai fu. A bur a ni hi maw? Hei darthlalang um rim pawh nei lo kha rim tui lem lo kha. Olive oil hmanlai ah chuan kan fate ah chuan olive oil chutiang rim nei lo rim tui lem lo kha kan hmang thin. Umm tuna chhuak te chu rimtui lutuk tawh plastic um a nih tawh hi maw hmanlai kha chuan darthlalang um ania sarang khan darthlalang te kha intuam ve anih kha khatiang rim pawh nei lem lova a rimtui lem bawk lova a rim neih ang chhun pawh kha rimtui lem lo tak mai hi ih ka lei a vawi khat kha ka ration la haw hianin chu chu eh kan almera chungah hian ka dah mai ta a chuan Kan tawngtai kha i oil hlan rawh tih a lo lang a, mahse ka ti mai lo va, tum hnih ka tawngtai naah khan ka tawngtai lai bawk chuan oil bawk chu rawn lang leh a, ka tawngtai lai chu ka tho nawlh a, almera chunga mi chu ka han la a, chuan tian i kutah dah rawh le tia ka kut ka pharh a, chu olive oil cheng 25 man a bur te kha maw, kha te kha tikhan ka hlan ta a. Mi au la ka chhang ang che, thil ropui leh inthup i hriat ngai loh ka entir ang che tih thu a lo thleng a. Chuan oil keng chung chuan chu thu chu ka chham ta a. Chuan ka tawngtai zo ka hawng rawh le a tia, kan hawng chu rimtui em em mai khan a rawn chhuak ta nih chu, kha olive oil a kha rim nei mang lo, hmanlai olive oil a kha. Aw, a rimtui lutuk a, awi ka au chul mai rimtui kha ka ti lutuk a chuan ih pawnah khan ka fate ho an awm a, hei ih an la inphual te lem nek nek a nih chu maw a lian tawh ve deuh si khan en teh u oil hi bawihte hnim teh u rimtui zeh rimtui zeh ka tia naupang ho ka zuk hnim tir a nih chu maw e e en ti ve mai a a mak ang pawn an hre chuang lo ta. Chutah chuan Lalpa khawiah nge he oil hi ka hman tur ka tih chu min inleng chu tawng pangaiin ka tawng mang lo, tawng hriat loin ka tawng nileng deuh zak a ni mai a tam zawk kha. Aw tah chuanin thih tur kha min rawn pe ta a, kan veng chhungah mi sawm chumi zan chuan oil min tih rim tui sak zan chuan kohhran hruaitu hmeichhe lamah te mipa lamah te damlo thih tur kha min rawn pe bawk ta. Ka thiannu ka sawm a, chumi zan chuan mi sawm hnenah kan kan hmang ta nih chu chu oil chu. Chuan a tuk leh ah khan tikhan kan tawngtai leh kha Fakte a tih char char kha ka rilru a rawn lang ta nih chu. Pu Fakte dam lai kha a ni ta. Chuan i a number ka nei lo a chuan ka thiante kha kan phone a Pu Fakte number nei tur kha min rawn pe ta. Ka han phone ta Pu Fakte enteh ka oil hi Lalpan min tih rim tui sak a, hman ngaihna pawh ka hre tawh lo va engtin nge ni dawn ka han ti ringawt a nih chu. Chuan e lo kal rawh vawiinah one day camp kan nei dawn Agape a ti. Chumi ni tur tak chu lo nia. Chuan i ka han chhohpui ta a Durtlanga Agape Centre ah chuan chuanin inkhawm service first session kha a zo ta chuanin i canteen ah a thu a ka va luh chilh ta Pu Fakte phone tu che kha keimah ka nia ka ti i lo kal rawh lo kal rawh a ti chuan a bulah khan damlo pahnih hei accident nat hmel em em enge ni i i i i bel kang neu no an hmai te maw hei a lang lai pawh kha an nat hmel tawp khang ang leh pakhat khan lo thu nih chu khawi kan hmang nghal ange a tia an chula an na laiah te khan ui a dai nghal suai suai mai an a ti nge nge ni pakhat phei chuan chuan Pu Fakte chuan an en a ka hman thin hi lawm Lalpan kei pawh mipuia lo hman thin kha a kawnga a khawih zeuh zeuh thin kha i hre em oil a ni tih ka lo hre miah lo khami ni khan ka hre chiah Big nerd a ti Pu Fakte chuan. Lalpana hei min pek thin ka oil hman thin rim hi lawm. Lalpa min tih rim tui sak hi lawm kei pawn a ka hman hi ti. Big nerd ram rim kha ka lo hre ngai lo hrim hrim a kei chu ka vawi khat hriat na nia big nerd rim a nih hi lo tia maw. Chutah chuanin tikhan min hman sak mawlh mawlh a, chuan a hnuah chuan khang oil hre ho khanin an taksa na laiah te an rawn inchulh a, tawngtaina ah ka hmang bawk a, an lu chungah te tichuan uhh Pune ah ih rawngbawlna hman tur ten then min dil a, an keng thla bawk a, tiang chuan umm. A ni ta chuan chu a um te kha nia hnih ngam an lek kha nia a tam lem lo a chuan a dawt leh ah chuan chumi um te ang bawk chu ka lei leh ta cheng 25 man chu Pathian hnenah ka hlan leh ta a rawn rim tui leh ta a ni chu chu a rim kha dang daih thung a hma rim ang kha ni miah lo ni chu chuanin Joshua ministry hma eng a i hre maw? Ka hre chiah lo. Aw hei hi Pathian mi hman turu lutuk deliverance ah phei chuan turu tawp ania umm Pathian hi a hman nasat lutuk mai hei hi ania ma enga khan i breakthrough ah khan thu rawn sawi dawn khan i a a rawn kal khanin ka han keng ta thusawi ah khan chuan ma enga kha ka hmu a hei hi lawm ka room a rawn rawn rim tui thin rim kha ti a hming a hre lo aw ani pawn hemi rim kha lawm a ti thlarau thianghlim in ka room a rawn luah tawh chuan hemi rim hi lawm rawn nam thin a ti e a ropui hle Lalpa thil tih theih nei nasa chu ropui a ropui sin chuanin ah Kha oil kha tikhan i a remchan ang angin ka hmang ta a, chuan uhh family pakhatin Manipur-ah kan chhungkuaah rawngbawlna min neihsak rawh tih khan min hruai chho ta Aizawl-ah an awm a maw kan thiannu te chu kan thiannu an khua chu Churachandpur a nih chu a nu leh pa te unau te awmna kha tah chuan an family a rawngbawl tur khan min hruai chho a oil kha ka keng chho va tah chuanin ka lo chhin nghet lo nge ni ka hre lo polythene ah khan ka fun a lo leak zo vek a maw tah chuan a Lalpan ka hman a tul a ti tawh lo ni dawn hi ka ti ta khat atang kha chuan ka hmang ta lo a nih chu. Chuan a hma chuan chu oil ak reng thin kha ka ni ta, mahse chumi a lo lik zawh vek atang kha chuan ka hmang ta lo a, tian kan kalna ah pawh hian oil hi ka hmang duh thin a, a amarawh chu ka lei a, mi pawn min pe bawk a, ka ken theihnghilh zel a mak tuk ni khat te ka keng a, a dawtah ka theihnghilh zel a, ka hre thei tawh lo reng reng. E, a tul a ti tawh lo Chuvang chuan aw a tul tawh lo niang ka ti mai a, Ka va kalna ten oil an lo nei ve zel tawh tho bawk a tunah phei chuan. Avang khan keimah lamah chuan oil kha ka keng tawh lo tawp a, mi oil kha ka kalna te in ta ta ang kha ka hmang tawp tawh zel ta nih chu. Chungte chu kan sawi ni ta se. Tichuan ka thiannu hmannia min kotu hnenah ka va kal a i Bethlehem Vengthlangah Aw thil kan han ti ti a, ka thlarau hi an zalen em em khawp a, nuam khawp a, an in kha relax nan hian ka hmang ngawih ngawih, ka thla hi a va muang tak, awi nileng a awm ka chak ka ti, ti tur dang phei kha chu nei lo e, nilengin ka awm duh ang, khatiang khawp hian ka thlarau kha chawl a nih chuan inah thlarau a zalen tawp bawk a, chu chu ih chu chumi nena kan ti ti na ka fanu te inneih chungchang ka sawi a, ui chu chu interview lei neih chuan sawi chhuak ngei ngei rawh min ti tlat mai ni chu. E sawi a ngai nih chu. Ui sawi enah pawh ka lo en lo a ka tia ui sawi chhuak ngei ngei a hnuah pawh ka haw hnuah message min la rawn thawn a, kha kha i sawi chhuak lo nge sawi leh hun i nei nih chuan a rawn la ti leh nih chu a ngai pawimawh tawp a, chuvang chuan sawi a tul te pawh ni mahna ka ti deuh va. kan sawi kan tum thin ang a, umm ka fanu kha pasal a nei dawn khanin an inru a, kar thum vel ka thin a rim lut tawk a, ih ka thinrim lutuk hi a nau bulah hianin ih I nei dawn lo ka dam chung hian i nei dawn lo ka ti bur dawn nge a rawn haw hunah maw? A rawn haw hunah i nei dawn lo ka dam chung hian i nei dawn lo ka ti bur dawn nge? Thiam deuhin a neih lohna tur hian kan i ti i lo ti ti pui ang tiin a nau chu ka rawn a nih chu. Sawi dan tur kha hei neih tir loh bur kha ka tum tawp. A mak lutuk ka hel tawp a nih chu. Zalen takin kan inah an inhmu thei a, aw, tian an rawn riak thei a, chhuatah te an mu dul mai a, maw tikhan an thiante dang dang nen inriak te Pathian zarah kan nei thei a nia, kan kan ina rawn leng chaw rawn ei aw khatiang tikhan hei an mu dul zel mai a thalai te hi ka tawng tun lo haw lo se tuai rual te pasarih te aw tikhan Chaw eikhawm nan te aw kan in hi chu hei enge ni kha a va fal ve deuh hlek avang pawn thawm dim ngai lo ania i nuam hin ti ve tlat a i chaw eikhawm nan hian kan fate thian ten an hmang nasa lutuk ani tiang chu kan ni ve ta tah chuanin umm tikhawpin inah zalenin an awm thei chunga an inru te kha ka thian a rim ani tah chuanin ka fanu bulah a te zawk bulah I nei dawn lo hrim hrim ka ti dawn nge, thiam takin i lo ti ang a, keiin ka sawi chhunzawm bawk ang ka ti khan ka lo rel sa ta nih chu. Mahse, ka tum loh lutuk maiin i khatia an han inru khan han reh ta vang vang kha i a nau khan lo leng ula tiin a lo sawm ni awm tak a ni. Chuan an rawn kal ta, chutah chuan an rawn kal a, anmahni pawh an rawn inthlahrung duk a nih chu, ni danga inthlahrung lo deuh kha. Tah chuan ka rin loh deuhin ka lo be tha over lo va, i an pa khan nu enteh maw nu ka pa min ti thlap thlap a nia, a fel lutuk an pa i ka huat vang a ni lo nia, neih tir loh ka duh ka tih nachhan kha ka fanu ka ngei vang mai a ni, a mipa te chu kan phu lo, a fel lutuk a mipa te ka duh lo vang a ni miah lo a, ka fanu ka ngei vang zawk a, a thu anga awm tir loh kha ka chak a nih zawk. Chuanin nu enteh i ka fanu zawk chu Thanthani nia maw? Thanthani'n i tawngtaina hi inneih chhawk ang a tia, tian i chaw ei dawn hian zing leh tlaiah tawngtaina kan inneih chhawk thin asin a ti nih chu. Awi chu chuan min surprise tawp a mak ka ti lutuk. Tuk. Ka fanu hei leh chen kan awm ho tawh vawi khat mah kan ina in tawngtaina hman ka la si lo hrim hrim. Chung inkhawm kan nei a, a thu ve a, lal biakna kan sawi a, a sawi ve ni mai. Vawi khat mah hi hun hi a la hmang lo hrim hrim. Hmang tur pawn beiseina eih ka nei lo hrim hrim. Chu chuan a pasal te inah chuan a lo va hmang lawih si a nih chu. Puia a mak tiraw? Oi mak ka ti lutuk kha e, oi hlimna khan kan khat leh lawih ta si nih chu. E a fan mak a fan ropui ka ti ka thinlung khan an bulah chuan ka sawi chiah chuang lo a. Chuan ka tawngtai ta, Lalpa enteh kei chuan neih tir lova a thu anga awm tir loh hi ka tum a ni. Ti khawpin kan phak tawkah mi angin kan nei miah lo, mahse nuam sain an awm a. Heti chung pawha an han inru kha ka thinrim lutuk a, neih tir loh ka duh a ni ka ti. Mahse enteh hetah kan ina a tih ngai miah loh tawngtaina a rawttu, a tantuah sawti lai inah chuan a lo va tang tlat. Lalpa i remruat dan hi ka van lo hrethiam lo tak em. A missionary zawkna turin sawti lai a rawngbawlna zawk turin i lo dah reng a ni maw ka ti ni chu. Ka harh zuk. A mak ka ti lutuk a maw. Ui ka lawm ta lutuk a nih chu. Chutah chuan keimah lam mihring kha chu a hmin ta a nih chu. Chuan tikhan ngaihdam dil ten rawn kal a, palai ten rawn kal ta tikhan April thla mai kha a ni ta a maw? Tah chuanin i enge April thla te chu sorkar kum thar tur a nia, i i sorkar hlawh nei zawng zawngin hlawh an lak tlai thla vek, kum tin sum harsat thla an tih vek, thil zuar pawn inhralh theih loh thla an tih vek, a harsat lai ber kha Lalpan min thlan sak tlat mai ni chu. An mak zia mai chu maw? Ni 11 kha kan ruat ta a ni. Tah chuanin aw an tia ka huphurh a, keinin neih sa kan nei si lo, Lalpa engtin nge ni dawn? Kan hmachhawn ngei chu a ngai si ka ti, ka tawngtai. Tah chuan Lalpan a chhanna min pek chu maw? Mipui sang a hrai thu min ti tlat a nih chu. Mipui sang nga a hrai a, Chu pawh patling hlir sang a ti. Nu leh nau pawm leh naupang phei te nen chuan engzat nge nia an tam ngawt ang tiraw? Chung zawng zawng chu a hrai piah lamah khan bawm rang 12 a chuang a la ti nih chu. Hallelujah ka pe tuar tuar. Lalpa ka lawm e, i rinawm zia hi ka hmuh i phal avangin ka lawm a lawm thu ka hrilh a che ka ti a. Chutah chuan chhung inkhawm kan han nei ta a. He kan kan fanu pasal i u i pasal neihna turah hian mipui sanga hrai thu Lalpan min pe ka dawng a. Ka thluakah hian a bet tawp a chiang lutuk ka ti. Chuvang chuan Pathian hnena in lawmthu lo sawi tawp rawh ka ti tawp mai ni ka pasal fanaute bulah khan Lalpan min pe dawn. Mahse min zawt ula Lal khawi atang nge a nu chu chu kan dawn dawn ti ula ka hre lo, min pe tu tur hi ka hre miah lo. Mahse Lalpan min pe dawn tih erawh ka chiang a ni ka ti. Lawmthu i lo sawi mawlh mawlh tawp ro ka ti a. Ni hnih thum vel kha chu tawngtaina chu inneihna atan tawngtaina chu ka hmang ve nih chu. A bak kha chu e kha inneihna turah khan ka dil leh tawh lo hrim hrim. A chhan chu min pe dawn tih ka chiang lutuk kha maw, ka confi lutuk kha dil nawn ngaiah ka dah tawh lo reng reng. A mak zia chu maw. Chuan ka dil nawn tawh lo hrim hrim bawk. Tah chuanin kan han hmang ta tak tak mai a, vawiin ni thlengin enteh Lalpa a rei tawh lutuk, bawm rang 12 kha engtiat nge tih te ka zawt thin a ni chu. A va han tam awm i bawm rang tih te kha a va lian awm te ka ti thin a ni chu maw. Oi ka tawngtaina te nui za thlak thei keimah te ka nui tawp thin alawm. Mipui sanga i hrai a chutah bawm rang 12 la chuang ila ti bawk. Bawm rang 12 chuang a kha chu Lalpa min ti tel tawh lo mai rawh. Mipui sanga i hraina pawh kha maw a tam tawk tawh a ni ka ti nih chu. Khami chuang kha chu ka phu tawh lo te ka ti ve a ni chu maw. Kan over a nia. Mahse Lalpan aw a thutiam a ding nghet thin. Rintlak Pathian a nih zia vawiin ni thlengin min hman tir a senpui a. A ropui lutuk. A bawm rang 12 te a la zo thei lo reng e. Pak zia chu engtia te lian nge niang aw tih hi ka teh ka rilruin a teh thin. A lian awm hi ka tia, a tam awm hi ka ti lutuk a. Chutlaia ka thinlung a lo lang bawk. Mi an ril a ṭam a, ni hnih lai chaw ei lovin mipuiin an zui a thla ler a. Tichuan Isua'n a zirtirte hnenah, Heng mipuite hi ei tur pe rawh u, a ti ni chu. A zirtirten an han inchhiar a, Duli 200 lek hian mipui heng hi kan hrai ang maw an ti, mak an ti tawp, engtin nge daih ang an ti ni chu. Mahse Isua sawi awmzia chu tum a nei tihna zawk kha a lo ni. Anni chuan Dulia kha mi leka hrai tur amaw an lo ti anih kha maw. Chutah chuan i eitur nei kha a rawn ding chhuak ta a, tunge eitur nei in awm em a ti. Tah chuan a rawn ding chhuak a, changper panga leh sanga pahnih a rawn din chhuahpui a. Kha kha ropui ka ti thar ta tak mai a ni. Mipui kha zat en teh mi nuai khat vel awmna ah changper panga leh sanga pahnih lek dinpuitu nih kha i ngam angem ngaihtuah teh. A zahthlak ngawt lo maw? A daih dawn lo tih a chiang si. A dik chiah. Ama ei tur lek kha a daih sia. Enteh a nei pawn an thup bo mai lo maw khami ni khan? A dik chiah. Ka ti. Kei keng ve ta ila ka din chhuahpui ngam ka ring miah lo. A ei tur khan tlim hmur mai dawn sia a zahthlak hi ka ring tlat a nih chu. A van langsar dawn teh reng em khami ni khan kha changper panga leh sangha pahnih neitu kha huaisen a ngai ngawt ang khami din chhuahpui tur pawh khan ka ti tlat. Tah chuan Isua'n, Han la ula, a ti. Isua hnenah la a phel a, mal a sawm ta a ti. Chutah chuan Lalpan min pek a chu. Keimahni a thleng thu tlem te, mi dawn ang pawh ni lo, mi sawi ang pawh ni lo, ih, mi sawi thiam ang pawh sawi thiam lo hi Lalpan tih pun a duh a ni tih hi min. I dawn kha chu a tlem maithei i thu dawn kha. Mi chan ang zawng pawn Lalpan a hrilh lo che ni maithei. Nangmah a Pathian thuthleng kha tawi te pawh a ni maithei. Mahse keng chhuak rawh, dah chhuak rawh i ka atangin Lalpan mal a sawm dawn tih Lalpan min pe tlat a ni. I hrethiam em ka sawi dan? Aw. Khami ni khan changper panga leh sangha pahnih kha kha zat hraina leh a chuang awm khawpin Lalpan mal a sawm a. Chuvang chuan vawiin nia an ringtu tam tak an dawihna chhan chu keia thudawn chu e a tawi si a, mi thudawn ang a ni si lo va, ka sawi thiam ve bawk si lo a, ka zak an ti thin. Chu chu mi tam takin an sawi dan a ni. Mahse, kha thu kha Lalpan a chumi chhan nan chuan min man tir tlat. Kha tlem te nangmah thu lo thleng tawi te tlem te a kha i ka atang khan chhuak rawh se Lalpan a tipung dawn tih hi min sawi tir thin. Mal a sawm anga tipung dawn tih hi min sawi tir thin. I ka atanga chhuah tlat lo chuan Lalpan a tipung thei lo. Han la ula tia a pe a, a phel a, a tipung a tih lawm. Chuvang chuan keimahnia thu tawi te a lo thleng a ni maithei, hla tawi te a lo thleng a ni maithei. Kan sawi chhuah phawt lo chuan Lalpan a tipung thei lo. Pa tlem te kha Pathian hma hriatah han sawi chhuak ila, mite hriatah han sawi chhuak ila, Lalpan mal a sawm dawn, rilṭam tui hal te tan ei tura a tihpunsak dawn tih hi a chhan nan min pe ṭhin. Hallelujah. Amen. Lalpa hi van tha tak em. Tiraw. Ropui. Chuvang chuan mi chan ang kan chang lo a ni maithei. Lo insit suh u. Nangmahni tlem te awm kha inka atangin Pathian thu chu enge Bible chuan meditate tur a ti. Kan sawi chhuak thin tur a ti. Sawi chhuak thin lo te hnenah Lalpan a ti pung thei lo. Kha naupang te khan rawn keng chhuak lo se, Isua khan chu Pathian a nia, a duh duh a awm lo pawh awm tir thei na meuh mai. Chutih rual chuan rawn keng chhuak lo se, kha kha tihpun sak dawn hleinem. Umm, inneihna pawh uaiin a zo dawn, an daih dawn lo a tia, a awmsa kha tihpun sak alawm. Nangmah awmsa tlem te kha rawn keng chhuak rawh, Lalpan mamawhtute tan rilṭam tan a ti pung dawn tih hi Zoram mipui hian hria ang u. Lalpa ropui nan. Umm. Umm, enge vawikhat a thu dawn teuh te kan lo inbeisei a ni maithei, kan lo tum a ni maithei. Chung zawng zawng chu tam tak chu vawi khata a sawi tir teuh pawh an awm ang. Gifting khatiang ang sermon a pek pawh an awm. Kan dawn a inang vek lo. Mahse, kei pawh a tirah chuan thu tam deuh ka dawng chuang hleinem. Mahse, Lalpan min tihpun sak zel a, min tihpun sak zel a. Thusawi te chu ka sawi ang khan nuam ka ti. Lammual thum te khi awm se, chunga thusawi te chu ka chak. Zam te chu sawi loh a nuam ka ti ropui. Chu chu ka ni daih asin. Min thu pakhat sawi te pawh an dinpui ngam loh laiin kei chuan min tam pauh leh sawi nuam ka ti daih. Chu chu a ni. Chu avang chuan tlem te i neih kha vawiin niah hian Pathian hmaah lo sawi chhuak la Lalpan a tihpun sak dawn che tih hi ka sawi nawn duh nih chu. Hallelujah ngaithlatute tan aw. Ale ale. Chuan Pathianin a gifting min pek hi lawmna chang kan hriat a tul ka ti. Vawi khat kan chhungkaw nunah bawk ka sawi leh ang. Kan pa hianin roll on hi a hmang thin a, i a lei saktu deuh ber pawh ka nia, ka fate pawn an lei sak tho na chungin a lei tam ber tu ka ni ta a. Vawi khat chu ka hawn sak a, hei pawisa ka neih tlem lutuk a nih chu chumi ni chuan tah chuanin lei sak kha a tul ka ti tawh bawk si a, vangin thil pakhat ka lei tur kha ka lei loh phah a. Thil man to pawh ni lo roll on che chu zahnih 50 maw tih something ang vel kha ni mai a kan hman tawk chu mahse pawisa neih tlem chuan puia cheng sawm pawi hlu teh mai nia. Aw khami ni khan pawisa ka nei tlem tawp a nih chu maw ni dangah ka ngah ni chuang lovin umm zahnih 50 nge zahnih 70 aw khan ka lei a nih chu chuan ka thil lei tur pakhat ka lei loh phah a nih chu. Kan pa ka ngaih pawimawh chuan ka lei a, ka hawn a, ka bag atangin ka ka phawrh a, thutthlengah hian a lo thu a, chuanin hei roll on ka rawn hawn che ka tia, chuanin a ngaihsak miah lo a nih chu, a thutna ngai rengah khan a thu a nih chu, chuan ih thil dang kha ka tihsan nghal mawlh mawlh ka chawhmeh zawrh hawn te ka phawrh a, chumi hnuah chuan a la ngaihsak chuang lo a, a bulah a thutna bulah ka zuk theh thla nih chu thutthlengah chuan kha roll on chu i duh lo mi ka ti chuan min chhang chuang miah lo tah chuanin thil dang ka la ti mawlh mawlh a mahse ka zuk hawi let leh kha a ngai ringin ka theh thlakna hmunah khan a bulah khan a la awm reng a nih chu ka thinlung kha na ta tlat mai nih chu e ka thil rawn lei hi i lawm lo nge i thin a rim nge Engati nge i ngaihsak miah loh? Thil pakhat ka lei tur ai ka rawn leisak che a, en pawh i en duh lo va, ka thleng leh ang ka ti nih chu, ka zuk la leh nih chu. Chuta ka thinlung a lo thleng ta chu maw? Pathianin en teh, a fate hi thil tha min tihsak a tum a, thil tha tam tak kan tana tha tur min pe thin tiraw? Kan han ngaihsak duh lo va, enteh kan la duh lo va, kan en duh lo va, kan inbel duh lo va, thinlung nat zia hi min hriat tir a ni. Chu ka hawn sak a, enge thil dang lei ka leina tur ai pawh lei lovin ka hawn sak si khan ngaihsak miah lovin an khawih miah lo va, a bula awm reng chung pawn an en duh lo te kha ka thinlung kha na lutuk. Chutiang ka duhsakna thinlung atang khan a na tawp. Ka lei ta kha ka inchhir a nih chu. Umm. I duh lo nih chuan ka thleng leh ang ka ti. En pawh en lo a, khawih pawh khawih loh kha ka thinrim tawp. Chu avang chuan ka tawngtai ta. Mahse chutiang chiah chuan Lalpa hian maw gifting a pek te, mi tam tak thil pek a pek an awm. Talent tih ang zawng te pawn sawi ang aw. Mahse ngaihsak lova, hmang tha duh lova, inbel duh lova kan awm hian maw pa thinlung hi a van na thin em tih kha keimah a rawn fiah ta nih chu maw. I fate thil pawh i lei sak a ti mai ang, enge i neih reng vang lo pawn an awh zawng i lei sak a, ngaihsak duh miah lo se, lo buaipui miah lo se i lawm miah lovang. Chu chu pa thinlung daih lo ni se. Aw, chuvang chuan Lalpana ti tura min tih te, Hallelujah pe tura pek te, Amen pe tura pek te, taksa chetna a ni emaw, tawng hriat loh a ni emaw, Thil pek Lalpa atanga lo chhuak hi chu ho ulawm takin i dawng zel ang u. Kan inhneh tur, kan tang tana tangkai tur lo hi Lalpan min pe ngai lo. Aw, chu chu vawiin hian Zoram ringtute hian kan hriat thar a tul ka ti. A pawimawh ka ti bawk a ni. Chu chu lawm Pathianin Hallelujah Amen. Fapa tlan bo kha kan sawi leh lawk teh ang. Fapa tlan bo kha a chan ai zawng zawng nawh chi zuar hnenah a hmang ral a, a nei tawh si lo va kan sawi tawh hnu bawk kha. Tah chuan a inngaihtuah har ang, ka tho vang a ka pa hnenah ka kal teh ang. A inah chuan ei sen lo a awm si a tiin fapa ah pawh invuah ngam tawh lovin Ka pa, van a mi min hmuh leh i min hmuh ah thil ka ti sual a, i fapa vuah tlak pawh ka ni lo, i chhiahhlawh pakhat ni turin tiin ka va dil ang a ti, a va let leh khan. Chutah chuan pa chuan hmangaihna in a lo thlir reng a, a ir a lo chuk tuah a, a lo fawp a, E, ka fapa a thi lo nung leh ta a ti a, a ko lut a. Hallelujah Amen Fapa nih pawh in phu tawh lo a khan chhiahhlawh nih neiin Lalpa a dawr ta. A pa hnenah chhiahhlawh nih beiseiin a tir a nih chu. Vawiin nia hian ho u. Lalpa fate hi chhiahhlawh rilru puiin i kir ang u aw. A fate chu kan ni teh meuh mai. Mahse kan tihsualna hmun atang hian chhiahhlawh rilru put a ngaihna chhan ka sawi duh a nih chu. Hallelujah! Fate chuan thil an ti sual a, Lal ka pa, ka nu min ngaidam rawh an tih chuan kan ngaidam a, kan lawm zawk a ni lawm ni? Chu chu pa thinlung a ni lawm mi? Hallelujah! Amen! Chuvang chuan kha fapa tlanbo pawh khan chhiahhlawh pakhat nih lek kha a va phut a. Mahse, kawr mawi hak tir ula, zungbun thar khan bun tir ula, pheikhawk thar bun tir rawh u ti. Ruai a theh tir a, ran pathau tha tha talh sak rawh u ti. Aw kan kir lehna hi maw a va pawimawh dawn em vawiin nia hian. Kan lo tisual tawh a ni maithei. Kan lo tla ran tawh a ni maithei. Mahse maw haw u. Pa hnenah kir leh ila. Kha fapa tlanbo khan chhiahhlawh nih in beiseiin pa hnena lut leh chu chhiahhlawh nih in beiseitu chuan kawr mawi leh zungbun mawi leh kawr thar leh ruai a hlawh ta nih kha. Vawiin ah hian in zingah chhiahhlawh nih duh chu hotute thuhnuaiah Isua meuh pawn a zirtirte ke sil a ni tih kan hriat kha. Pathian thu ah chuan hotu nih duh chu chhiahhlawh ah a tih tlat avangin vawiin ni ah hian hotu nih duh thinlung pu te kan nih chuan Lalpa chhiahhlawh a bul tan turin ho kan i lang u tih ka thinlung ah awm thar a nih chu. Tiraw chhiahhlawh nih duh a kir khan pheikhawk mawi, kawr mawi, zunbun mawi nen, ruai nen a hlawh chhuak ta a nih kha maw. Hallelujah Amen. Ropui hi a ngaihnawm hle. Lo ni ta se hmanzan khan Manipur atangin Pukapa in min rawn phone a i khang englo vel kha a lo ngaithla ve a a lawm thu te leh fuihna thu hrang hrang min rawn hrilh a ka lawm khawp mai a Pukapa chungah a lo ngaithla leh ngei pawn ka ring a ama hming tunge i hming tiin ka zawt a Puka pa tiin min hrilh mai an sawi mai thin a, ka hming dik tak Pathian min phuah sak hi a tia min hrilh kher kher a ni. Amen a, El Shaddai a, Ra Amen, El Shaddai, Ralkap Thanga, Thlarau Thianghlim, Lal Isua mitirh Pathian mi tih hi Pathianin hming min vuah sak a ni tih. Hmanah Manipur atanga cycle a Mizoram a lo kal kha. Umm kha pa kha. Umm e a rema Lalpan rema tih chuan i hming hi ka rawn chhiar chhuak ngei ang ka ti ni chu maw. Puihna thu te min rawn umm englo a ka lawm khawp mai a chungah pawh khan Lalpan ani pawh nasa takin malasawmin a hruai zel ang tih kha kan beisei a nih chu maw. Thu tha deuh mai kha Rawn sawi chhuak leh a, ngaithlatute pawn a lo hlawkpui leh ngei ka beisei a. Pathian inrem a tih chuan a lehpek zel te pawh a lo awm dawn a ni tih kha kan rawn tarlang duh bawk a. Ngaithlatute zawng zawng tan Lalpan malsawm rawh se. Amen. Ale. Aw ani aw. Aw Lalpan nangni pawh inchhungkua in malsawmna leh i damna te kawng tinrengin hruaiin tichakin i channel hriak nasa takin Lalpan lo thih belh zel che u rawh se. Le, Amen ka lawm lutuk e.